ปุ่มพีรมัวละกันทิลตนจุมขัดจูกันขรำประขัดปุ่มพีรมาทิ้งใจตุรกิตูรินกะกะละทิ้งฮีหัวลซากันไอวางินไตละมาสเปลตุรินกันรวมมันงาละกะถกชวกมาเดียวบกจนูเฮรเชตาชวนกะกิดลุเดอร์โตไม่เฮลายทิ้งใจตุรกะกินรำปุ่มพีรำฮีขวดจังดาร์การขัดเวลกะละอุมานียามักเวดไม่จูปุ่มพีรำฮีขววังริคำซากันหันตีเฮนหัวเวละอารมฮีอบกสังเดวนัลไม่บกจุดลายน์อารมฮีเจ้าเลี้ยมลวะคำเชิงเชปุยปุยตามวังอินลวะปกันในง่ายเลี้ยมลวะทิ้งใจตัวก็กี่เจ้าหนัวจวนปุ่มพีรมัวจุกเบลเชียงะเรียกเหล่ากับหนัวจวนสีชัดไม่มูไม่หารัศตักตัวจูเหล่าอมากับมุชวกหลุลไม่เล่กันขัวฮิจวนเฮติลาฮิจวนอารมวัจัลเวเบอร์ปอลกันนิเวตัวสิอมนับให้ฮิจูเรียดเหล่าประคัดมากันในเหล่าวะมาเซเฮมิจุมากสีวะมวยโรวัยขัดเตมากันละมุลวะนี่ตินมัวนมโปกริงเหล่าบกสีจุกันเบลเชียงะสนุจูอโลอมเวนุอัลไม่มิชิงนุไม่โรประคัดเตมามูตูร์จูอมเหล่าทุ่งกริลรูเตเตจวนตัวมันนั่นละมุชวกละวะนี่ฮีมีนังเชียตักตักไม่จานง่ายนี่ฮีกัดริลรัวสีจานาจวนกัดดูอายะอัตไลเดวตัววังอินขลัมปันจวนกักีรสันตานีจันรีเอขมาจวนอารมตีมาเตอินลำปันกักลตังฮัลทัวยะกัดเชียนปาบุลาจวนกัสีมูจันจินจุกศิลาอันนี้โปอโลพูร์เมลสูร์ขบไม่อตุกัจวนจันนิเวลเรียกจานจุกันรถตานีมีดังนั้นเชียดเวกันเหล่าวังอินเฟชัวหุ่นเปิลเดวโตขวาเรลัยตะกกัลสุกันเรละอตุขวาลวาระเฟตัวปอันเลียมเจ้าเลตาเฟตัวรังอังเตอันเลียมเจ้าหนัวจวนอารมเตียมัจูอินักบอลลากินนรดลังะอินเปซาเลวอมกันนิเวบกเนนกัดชวกจุยเวตังมาลานีขวาจังจวนนั่นเลียมเหลวบกะเรเหลวเตอจวนกัดทิ้งใจกินมุนจุกันเทงตาทิ้งใจตัวก็กินจังเฮียนก็สีมูชวนักฮะอัลนายลุตุกเหล่านายน์ฟิล์มขรทูลาก็ทิ้งใจกินชักเดียวคำจงจดลายจนบุกจุกันสวลจุยต่างหาละกันเปียเดียวนึกกอดเดียตุยจูบุกกตักกันนัดเฮงะจนนูเฮรตาจวนสีจังตัวจงกันไปวิวโตไม่รำเตียมาจวนก็ดูไอ้นั่นมาเดียวรงฮีบอลโลกิละกันไปจวนก็ละหุ่นตกเวลวิววังตียรงจูกันหันบอลนุนโนเลตานีกันไปนัวจวนสีลำจุกันปันดูนตาเรย์มอยตกเวลกันนัวจวนสีจุกันวัดเฮงะสีกันเห็นรัวจวนมัลเลียนลุตุกเหล่าฮีสีอาจวนเหล่าอมเร่งไม่รังตะกินรำเตียมาจวนกาบมาลจุดไม่อากาฟูบกันยังอมดันจูอดังลำเฮาลวะเสียจังจวนกันนุกชัวกะรำเตียมาจวนติขานลวะปัวละก็เราอมขมวงเดวังฮัตติยาเองมาสวยตัวเลี้ยมเราชวนสังหารสมนิบอร์เวลจุกับปุนุลมายาบุกลำจูกับปันจุยต่างหาละมานีไม่บวยปุยกันนิบกะกัจันโจมิวจนขวจูอธิมติติโตนี่สากชุมมุลมุละจุดที่ไล่จนรำเตียงจูอรุณเทงเวลลไม่บกจันจินเตกเราจดลัวมากันสิได้โทมาบางคานอรุณช่วงงำโตลวันยังอติมายาเรย์ตกฟังหาจนหัวจวนจันเรียจุกันบาร์จุยตานีจันเรียไม่เองกันหันกิลตากาจวนรำเตียมเบียงดิ่งละมาวังวัดปวดเดวตักโลอมจุกันหัวอันนี้จุกศิลหาลทัวยารังตักจวนมันนะไม่อาจวนอภมลุจุยมักไม่มักเดวไม่เฮียนจูวังวัดอภมลุรัวจนไม่จูมิชิงเชนเดวโถสังเฮียนอรุณอัลปวดมายารำเตียมจวนกัทิเซนจูอหิบโคนิมบกโมตีเลจูบาร์ชุนจอมจูรัวละรำเตียมจวนอังไงโฮเมเลมาวังจวนกังไงตัวจุยดูบิกเลมลวะจันเรียกันไอขมาจวนไม่ลุมจุกันอายะกันตีตาเวลไม่นี่จุดที่ไล่จวนเบียงจูถ้าก็ติดเงยรำเตียมจวนอ่ะหมายวังวัดจุกนัดจูอ่ะคอยเลนเอาหนุ่ชีนะจันเตเรตากาจวนบุกชุงอ่ะจวนกันลูตาอินเบจุยเลมเอาจวนกันมุหินจุยตานี่ตุยตะกะกันมุทิลายจวนเองโมริหัวหัวเห็นมินติฮาระกะหัดนัวจวนทอมจูอุลุกเจ็ดไม่จนกันง่ายทัดเชียงะ
kan pia kor tang chuan thom chu ran chuak ti chu ka hre thiam tamai relo te a chuan thom chu tu tan martial lo thei lo hian ran umta karin dan chuan korte a chuan saber ka khuang kai a thlenga ni karing bera ka thian pa haram tia mai ro chuan a hre ve lo nge zong ka thak ang hian amu nar suk maya lai chu kala luka rang tak chuan ko dam chu ka pan ta nga la ma se kor ka thlen chuan kora chuan thom na satak tui tam tak luang ri hlu thom ni om tak oma ma se kora chuan tui ti tham chu aluang der si lo amak ka ti kher maya karil ru te chuan kan riana pum phir mual chu enge mo tak chuan a chen chilani chu karing ta berani ngai thalu tuk lo jong ka kirsan le ta buka thlen chuan kamu hin zui ve le maya ka har le me chon ni chu alo chuak bu to mai ram ti ma chu buk chunga chun alo om to lova chuti lain a thoma rong bol ni ti chu ka hre thiam maya rang tak chun ka tho chua ka kain ha soka buk pon lam chu ka pan nga la pona chuan ram ti ma chuan me alo vila a kha to khina piang chu khoya enge mo hi a mom le zau thina enge ti hria tum chuan ti pa chuan a biang lan theina tur lama chuan ka kala ma se a thogro thiam khop mai kela chuan en sak chu ka chak sau maya ma se patling ina mi biang en handil ngut chu ka hre ve deuh sia relo te a chuan tu thon ei chu kan pe ya ram ti ma chuan kala puare mai a ti deuh thata wangin mani chawin tu thon chu ka bar ta ni ka thian pai ro chu ati dan ngai na piang chu khoya enge moni hi ai le zau thina chu tianga in belem lawa kanom reng nai chuan kan pia mai kan tuila konga chuan thom chu ron omta chumilam kan hoinak chuan ngalman hian kong hiron kan zok maya ram tiama chuan asilai chu achu thuaya rang takin sanghal lama chuan mit per ngala sanghal po chu athal chiang khop mai rang takin asanghal ka thluk lam chu apan ngala amuna ba thlen chuan lung oi mel thina ran hoi le ta kalam ran hoi chi chu ka thil mu bang chuan ka phuzuk thei abiang dinglam fun chu alawin hi ke vek mai ni chu a central mai le ngal ka ba han rap takem ram tiama po chuan harang takhian a hupa in thlashun mel takhian a kun zui lak mai bok rang tak chuan ka pan pheya enge thilom zia ti pa chuan a sangal ka chu buklama chuan ka hnu pheya ani chuan a thake mani ti bakin min chang lem lo ain thlashun ne mawang chuan ka zo thui du bik lowa rang tak chuan thingphom tu chuna liama sa chu a theyang ang kalo chana karil ru chu abahan kalbing takem ka thian pa la chuan ama mai hun nge pot thlaina eya a mai thakwang mai chu ni karing haulo mai tin sangal kong rong kan lai khan buk chunga silaya ve dai sia ma se ram tiama khan engtin nge ka man sangal la kha ading hau silo thil thleng chu ka hre thiam lovin amak ka ti tak se to ni relo te a chuan ram tiama thingphom chu ron le ta ain thlashun mele mawang chuan biak po ka bedu bik lem lo thingran da nuwa chuan muang chang hian min tho san leya engemo ti tur chu ala nei ani karina wangin ka enjui lem lawa ma se thil engemo liam pu chu ka muta ka hoile chon ram tiama chu khama chuan azuang thla ti chu ka hre thiama rang tak chuan aliam na lampan chuan ka tlan thuaya amun ka ba thlen chuan ram tiama chu kham hnuya chun alo uma angal ru chu aso tliak te chu hai chi rual ani lawa rang tak chuan khama chuan ka chuk thla ka ponu la buk lampan chuan ka kalpui ta ngal watani boy so molmol pa chuan ram tiam ichunga hian nge thleng iom dan hi ka dumi alawania ka tinghal borbot maya ma se ani chuan ram hrui kha kapal pala ti bakin min chang lowa ake chu atheyang anga ka boy pui zo nuwa chuan buk chunga ka muta sanghal sa chu ka chan chhun zom le ta ni sanghal sa chan molmol pa chuan ram tiam thu soi ram hrui kapal pal ati chu ka ngai tu le ta ka oi lo khop mai a chan po akal liam na kham hi kan buk bullok munrem takania a fai vek bok ma se karil ru ti boy tu berero hetiang lam ni lovin engwanga kal liam nge niang ti zok hi ni
abiang hi ka abiang huna ei ka mu khan enge mo zongin aum puini chu karing thiam ya ma se khama kaliam chanero ka bangbo hle mai a chan chu a kaliam na kham kha mishing le thumpo tlinglawa sang ania thina chan chu aum manglo tila ka soisual om love ama ti boy tu chu ani ne ma wangin ama nu na chu la ka tumanga akal liam tamai ni chu karing berani tin ama ompui tu po hian anu na chu lak sakatumani chu karing lem lo bok ho watwat mai chu a thaber donin ka hrena ma se kanlam chuanaram pum phir mual hi aram tang mun kham cheng che tak tak hela lo ngai na mun ani awangin ani keru tliak tan chuan kal ngai na om don si lawa hon sanin hanzual ko ngot donila om dan ka hrevek sia engemo thil thalo tak alo tiang ti ka hlau bok sia karil ru chu abuai tak zetoni chonu her heta chuan sa chu ka chan zawa thingfom tu chong ka chuak zui ta ngal bok kan buk pia lo ka chuan nudang lam tak ka muwa a nu chu mishing nu ma ang tak hi ni ma se mishing nu ero ani lowa nu top na tang chuan kan buk lam chu kan hoya alo lang chiang kher mai le kan buk le keimani chu minen thlapho tu anomani chu karing thiam aya han chui hrim chu a tha hrian na kan e wangin ka chui zui ta roi maya ma se magdo mai hian nu ma chu a hlui dewa ban san ka tuma piang hian a pialo ka hian nu ma thar thaim e mai helo le thina chu tiang nira khanin chui tak tlawa chuan ka be sei lo de mai hian khuwa chu a thim ti ti der to mai kanara chuan thil kang rim hianam chuk maya ram tiama chu ka ngai tu ta tak zetani rang tak chuan buk lampan chuan katlana ma se kalokal thuye ma wangin buk chu ka thleng har khop mai thil kang rim la chu anam na sa mai sia leng hon ar an khon hun om vela chuan buk lan theina chu ka thlenga ram tiama pona lo thu ka pa mu chuan ka tho huai thei rang tak chuan om na lampan chuan ka kala iwa hanrei ve alo ti chuan kanui sak mai alapa ngai ni ti ka hriat chuan ka lom khop maya abula chuan ka thua ka rei chan sei ka tum lai tak chuan akong zona thil khuran chuak chu ka hmuwa rang tak chuan ka kai thowa ram tiama kong bor tang chuan thing thunung hi aron tla tok mai ni chu adul vela chuan mailing chu alo la kai ten tun maya ben thak mut pa chuan ram tiam enge thilom zia ka tia ka oki po chu sang viau mai ani chu hlau nei ti hria tak mai hian hoi kwal zek maya hlausu kan be dun don alom ka ti ta ka chuan kan si chania ka ho san tuma khan ram hoi ni ngei tur alo hmuwa chupa chuan ka thua ngai om lo chuan fanawa intluang hau lo wang tin lo howa chuta tang chuan chupa ina om turanga atiang ang chuan alo om zui ta lo ni ram tiaman chu thina soi rual chuan sangal hok thom ni om tak ma se sangalani lo ti hria tak si hi kan buk thlang dewa tang chuan thom chu ran oma sarep chu a theyang ang akin kholam chu rang takin kan pana ram tiama chu rinain akal thei bok nen kalom ru ang reng viau mai ma se kan hnunga chuan zui tu chu kan nei tlat maya relo te a chuan pum phiram chu kan chua sana kon pui kan ti mai chu kan chuang kaya kon pui hi ui khai ramte tlang cheng ramte le pum phiram te in then ran na hunania khuwa tanga mini somvel kala hla omani ba ka heta tang hi chuan khuwa hi zol vek na thlen thei to ni ram tiama chu a chau em awangin ka chol puya a theyang ang chuan ka pheng zui ve zel bok relo te a chuan kon puya chuan engemoni hi ran chuang chuak ve hlol maya kalai chuan kan chun ngal thuaya mi pakhat fitnga le inchi somvela sang ni tur sathalampang en mai po mishing pa ngai ni lo ti hria zet mai hi lo ni a beng chu hlai hle maya ma se a in thlep vek mai thung pangti chor la chu anga em maya rang tak chon ka silai chon ka pa na ti ve bokan yang aw rong mai korlama chon liam thazui ta halani hemi nuwa hian ram ti ma chu kholam ka pan pui le ta khuwa kan thlen tu khian kan khopa thangte jing thang enin ama jana mishing ang deu ka kana vela hian sakhi toinal zet mai awa char nge ni ome
khua kan le thian ram tiam chu a hlau thong hlea hlau thong du su ka tha to kha tin ka hne ve thina thakhat vel liam hnuah chuan aram tiam nu pui chuan naw kenga annun naw keng ti hriat ve le kanin lama ram tiam a hi ron kala lom thu te miron hril ve luam nge ni ma se makdu main thlasari anin annu hian nawa neya thakhat vel chu adam ome athi jui le ta dai maya heta tang hian azon zatin thlasari anaw panga an neya ma se dam chu kanom mi lova ram tiam nu pui hi ain siam pha tang nge ni kan thil ton te ka ngai tu le ta keima wangani nalai chin om ve tho wangin kain thiam lo hle maya ram tiama hi khama tlangna wang khan ake hi abai len pha ta boka tin amai bunla engtik lai pon abel kang dum rut mai nen no pang phei chuan an hlau thin tak zetani kum sang ni som panga kum kha niya me thalai hol velani khodanga in loka khosak rei deuh to wangin kan lo chu anim hle to mai midangin lo thlo chu an zo deuh vek to wangin ria ka lo chu thlo mai ka tumta kan khua hian aziak lo dan kan nei te jinga pakhat chu no pui hi oime te mangi hian kan thlo zo thina hengte wang po hi niang hemi kum hian kum dang zong ain thulin tina riau kania lam hla tak kan nei po hian lo thlo kher hi chuan kariak ngai lem lowa hemi kumero lam hla tak ni lem lo ma se karil ru chu aman mo deuh to wangin kariak lu ta top mai ni soi to angin mi zong zong do tho chuan lo chu an thlo zo to wangin zan lama chuan are ne hle thina chul na mai ro akho har thak lu tuk lowa nim chu lian deuh to ma se rinai tak chuan har te chu alo la tria tam lo wangin lo thlo po so thle ani me tha chuang kai to mai la makdu mai hian khuala chu athapian zela ria ka be kani bok nen ka thlo so tin ka thlo fai tha khop mai kan chul to bok nen sapel na le aram wa na hun ka nei don lo ti kain ria chene ma wangin reason po ka keng am hleya zinga ka pun hian chama da som pakhal vela tu chuan ka bara zandaru vela zan ria ke le top ti lo chu ka thlo deuh char maya zan ria ke kham hian kan lo mong sia kain buala dan naranin atul ka ti zo mut ka man me hi chuan zandari ta tanga dar ko inkar alo ni deuh thuak to thina na ka thokha boka mut po kol sam thin viau mai tin kalo nei na hi kan zaw lama chuan anai ta berani ba ka khuwa tanga dar kar khat tak kal chawani awangin engma han hlau tur le multhi hanti ding ur thei tur om karing lo bok nen ka thla chu amuang angreng viau thina ni amai ro chu tum kha chu thilmak de mai ka tong ta karia tanga ka hina vel ni tain ka hria zanria ka ei kham ka intify zawa mut mai ka tum lai chuan in tham lok em po om lo hian arial le arwa chu aron thok wak maya athoma chuan arial chu alian lu tuk lo nain atam viau ti chu ka hre theya kalai chu lain thlam varanda hol china tanga arial tla thlir tum chuan ka chhuwa ka thlam varanda ka bathlen chuan lai chuan kan chhun kuala arial chu alo tla tam khop mai arial tla lai ta kan chhun kol vela chuan makdu mai hian kalo lai taka thanwong kung lian em mai alen em awanga ka ki tak lo thlang dewa mihring ni ngei tur lo ding reng mai chu ka zuk mutani arial le ruat lak lai chu tiang mihring ding reng chu mak ka ti hle maya thingbul chu ka hmusual ani anga tin chiang jok chuan kan chhuna ma se thingbul chu ni haulawa mihring dik takani min hnung chhon tla dawang chuan engang mel punge ni chu ka hre thei lowa kalai ta chhun reng pa chuan thian pa ti chuan kan awa ma se voi khatte ma aron hoi lowa kauna chu hrelo po ni se kalai ta ka chhuna wang chuan ron hoi om tak ani laya chu tiang min hnung chhon zonga om lui tlat mai chu amak ka tin ka ngai chu thalo hle ani jel tang tlan chuak ani te chu ka ring rum maya kan soi kai lukanga kan khuwa tanga hlo te a hian district jail a oma voi ni thumnai chu zel tang ron tlan chuak hi kan khorama hian kan lo man to thina
chu tianga min ngai sak hau lo wang chuan engemaw thil lian tham tak ti sual jela tanga tlan cheta ni rin na chu ka nei lian ta tiala ka chu anuam thei ta tlat lo mai in venu luk chu angai don ti chu ka hre chiang hleya pathian zara huai le thla vel hi chu ka hlau lu tuk lowa ma se hetiangang misual wak ru lai vele ro hi chu ka hlau viau thin thung thlam chunga chun ka lut thuaya lupa chuan thlam kongka chu chunglama chun ka kala mutolem lo chuan thlam bang heng chuan in ring ru takin rizai chu ka sina ka thu ta reng mai ni akha tok chuan thlam bang ong a zau lai de watang chuan chupa omna lam chu ka bi zau zawa ma se khuwa chu athime ma wang chuan omna tak chu ka ba mu thei lowa ruwa pui wanon sur le arial tla are nuwa chuan thom chu are hne hle maya engma thil dang lama thlen sui tak lowa chuan khuma chuan ken son chowa ka khum ka han kai chi atia chuan khuma ka mutna chuan thilrim na em mai hi alo nam chuk mai han mut lui theina chi zia zang ni lowa ka soi thiam dan bera chuan chhun kholum ve vo lain mun chep taka chuk mai la chutiang kanom la chuan nasa main zakharim hi ronnam hum se chutiang chu ni berin ka hria kalai chuan rizai vel chu kan chhun kuala ka be chita chuan mul ro pui mai chu alo noi mai ro satlian ni lowa mun phia kuang tia deuh dona lian te hani hloma chutiang mul ro chu mishinga emo ramsa poni se kala mungai ho lo wang chuan karab ro khop mai eng thilemu tak zongin ka buk chu min tromani ti chu ka hre chiang ta viau maya tin a maluka kalau lai taka ka mu po chu mishinga ni rin na chu ka nei ta haulowa magdeu mai hian ka tak sapum mai chu bol house lo hian a thak ema hansen nei po hi omlowa hi ber tur po ka hriat lo wang chuan ka se pui ruwa tur ta tlok mai ni ka thlama chuan engemaw tak chu awm ti hriat na chu ka nei tlat maya ka hlau ho lo na in ka omero chu anuam lo khop mai thlam mei nun tum chuan tap saklama chuan ka chowa ka thuk le rapa ka thing rep zong chu lo hu zor vek mai ka thlam na chu afar lo ti ka chiang mai si nen amak ka ti to khop mai le arapa thing ro ka zon mul lai chuan khum hnuai tang chuan thom ri khep hi ron chua ka hoi ngal thuaya khum hnuai chu athime ma wang chuan eng chiang chu ka mu thei lo na in omero om ti chu ka chiang khop mai ka khuma lo mu le ka thlam thing le thuk le hu vek to chu ani ngei ka ringa arapa thingata na kati khiang kung ban puam tiat vel kang phip tang mai chu ka pot dok zok maya khum hnuai lam chu kalait le thingkeng chungchun ka panta kun niam pa kalai ta kan chun chi mai chu ka thil mu chu awa hanmak takem mishing pian phungang chi anei ma se a mele ro zongang chi mai chu lo tom run maya ka phude uzuk mai ka chi ai rei lowa ka mol ken chuan thal top khoba buak tum chuan kanin kawa ma se khum hnuai tang ani wang chuan du thu sam chuna huwa karem lowa vuak rem tur zong kan zon ko lai chuan chu thil chu ari khep maya thlam kong ka chu ari zui nga mai thlam kong ka lam ka hoi nga la ama ka mu pa ni nge tur kha min hnung chon zong chuna ding le reng to mai apian chu mishing ang tak mai hi nia mulero oyom lo khopinanga amulla chu a ro mai le ngal mishing ani lawa haramsa poni lo ti chu ka chiang ta viau mai le ka mulai reng chuan chu thil chu a khur chur maya thok le khata malama chu thal top mai engma mu zui tur om ho lo chuna bo zui ta dai mai ni chu a bo ta ka chuan thlama zakharim nam chu po chu re ngal maya magdu mai hian keima ngai thaluna om le lo thona om po chu la kianang hoi mai chu ni ta hem chuma ka thil ton hi eng chi ange ni chu ka hrelo na in amakero ka ti ve khop mai chu thila bo ta ka chuan ngai thang reng tak chuan ka mu zui ve maya har satna le boina em ka tok ran to lowa jing khoran war chuan zantang lo ang takin kalo mutui deuh nge ni ka thome chuan atlai to ang reng hle maya ka thorwal chuan thlama mei khubut but mai ka ba muwa
zan lama ka thil ton chu ka hret chuak mai lo bok nen thlam mai alo in nun reng to mai ka hmu po chuan engma ngai that lo na po ka nei hran lo wani ma se zunram thiar tuma kong kalam ka pan lai chuan chunglama kong ka lo la in kal reng mai chu ka hmuwa ka har chiang ta te sin mei chu tu chem nge ni tang ti chu ka ngai tuwa amak zong ngai tu lo thei lo hian thlam kong ka la chu chunglama chuan ala in kalma mai sia ka thlam in trom pui tu chu kaning hle mai chu ti rualin ti ngai na takero om si lo kong ka chu ka honga pon lama chun ka chua ka khuwa chu alo turin alo niam vi o mai bok chum chuan alo bo deuh chu mai boka chu ti ruale ro chuan a cha lutuk lo thung hemini nileng mai hian khoyama kal thei ho loin ruwa chu tla a han meu chuan una mel hai hun bor vel ani hial to ome nuam ti chi alo chung chuan zan hun chu ka hmanga ma se hemi jana tang ero hi chuan eng thoma ka hrezui le ta ho lo thung amak ve khop mai ram huai kong bowin miron tlo zo ka niang te ka tiril ruwa han hlo zui na em po ka nei lem lo bani zana lubung thlok thin bai ndk zar zo liana han ngai tu mai chuan eng thiam na kong ma thil ni thailo tura ngai ania ma se engwanga hetiang thil mu tu le lo hrewe tok hi lo om ve zel nge an yang le zana mani taksa khumai mo chuat la emo nu chia ngonga tibunga mani lubung thlo chuatir thin nge an ni le anu khar tu chu amak ti hi ani ome Mizoram hi chuan an soi thom po kala hrewe haulowa chumi ni rualin khochak lam Burma Thailand le Cambodia chebela khi chuan thilmak zinga chiar tel ve ni ma se a ber chu a hau phak tlawa chu ai mak chu ala om cheu mai nia tunruma chuan kan ta lang man kher lowanga le peklam kan tin zon tura ngai la lubung thlok thinan mu le keima hria chian zual bik te tlem hi han rom khom chin te ang kumsang ni pako chhovela BRTF kema kan chen lai nia cha chhuma tan kol tangwal pakhat kan pu ten an ruaya kem phi kho chunga tanga kem ni vel zet chuni in ka hria chu tlangwal chu thir sakorin aron le lang mai thina zandar kuwa a hole thina thathum vela thok tia aron thok du ta der lowa ani kha Indian food han sik soi vel tan a zai reu wanga an du em ania kolet le turin kanosi desmuka chuan min tira kawa ko tangeya ma se ahlim lo hle tiro amel tang chuan ka hrem ya chhun lama anuam ti lo chan kan zo chu heti hian min chang ta ni nangni chuan in hrewe kher point karing lo kan boss ten chuan ei khama anei noi vel te kitchen room nung ropui hung sira kawa pai tur hian mei chelubung hi kan bol lo pai turai tumin mu phak tok bir ve deuh si hian aron thlok fuwa thina anuam ka ti lo ba ka hon konga hian ka hmule zau thina ka hlawani ati tamaya dik tak chuan ka oi lo bani anu lok kar khat vela an veng nula metric zelai chu zana alubung chu athlok chuak thin ti thuan soi ka hria hei hi asoi tu mi hran de an ni Mizawani nge tin mina zanre alu ruwa an wok sakana ei zovek an tile zela an soidanin inlama taksa kha alo por pha ta thin nin an soi bokani henula po hi amutu ten soidan chuan zana thlo chu hianaka ahna le bengko tang te chuan chil phuan hring chutiang lam deuh chu achuak thin nin an soi boka ma se zantin ani lowa kum khata voi riat vel alu chu atibung thin nin an soya henu hi he tlangwal chu ni lo tlang hriata lubung thin ni soi chu ani ta ni phai kom lai khan MJ quarter ka thian pa lalmuana khorulian khan Burma zin line apute nen min sain ain lowe thina tu khat chu an ban khur lai to luizat mai an choining noivel an pai thina khura arpa chu azuk dak du thina hlauna yang de hena truka anjuk bile du mai thina rul chu amuni an nga ya anwa bi venak chuan
pitar lubung samthur thian chuar chu nokian tumin alo ti vel thin alo ni an hlau chu an hnung lama chuan tolkiang dual maya chu vele chu pitar lubung chu aron sat chuaka an pialo kan him boka cha sot luta abo zui ta ni tin min hrila he pitar hi anin sangna pialo ka cheng pitar ni thu min hril bok thlashang lo om bai hriata Nicola chhak chuak ataka thleng nge ni je kan thian pa hena soi thina chu po an mani ton nge ni wanga ni hmel a soyang hian da tamaila voi khat chu thingtlang lama kan zina kan zinna chu ahla thamin kong chu a thalo nge mai khopa khata kan cholna chu mi thian lo neya an lo ri deuh lui mai lo ni thalai lano pang tak chu a chan po hriat mu malawin a borala khotul mi te chuan chu tiang chuan mi lo hrila khodanga kalna tur kanna neina wangin lo thei lovin chu khuwa chu kan chhuwa san le ta ni zin kunga po thalai lano pang tak mai pakhat boral ta chu keini point kan soi juina sa ve viu maya a chan chiang tak hriat kan chak theu ni ber mai kan zin chan sang te kan ti zo fel nuwa chuan mithi omna lam khuwa bok atang chuan ho turin kan in khal chuak le ta mithi omna te kho then oma kan han chol chu a thla rana sajia thu an soi kan hreta tlat maya amak kan tin kan ho kong ani boka fin fia kan tumru na samai le fin fia huainan tin rakzu kai deuh chapin kan han khul zo nuwa chuan mithi te khuwa chu kan lu don tarik mai le huai sen na zong som khomin mithi in zona chu motor chu kan ti ding te a kho harina chuan in leng chu anola om deuh nak mai kan thian pakhat ruide phel phual chuan helai hi kho thenom te sona sang na san tia fin fiangi kan ron tum an ti lut phong mai chu pa berle awule nau te ngai dan chu alo ni lo na sa niang chu pa ber chuan chu tianga kan fa paduat lai lusun mang an laya atha sang min han chua sak chu le ti pain chempui chu aron lek zo maya kan hlau lutuk chu soingena pom lo motorin chak lutukin kan tlan wange hatia lom kan thian pa thlashang to nang chi hi ke point ka hlau ve win karingani sapui nge ram huai bai charte boi tlung sang ni pani khan kau nen ram kan ria ka hemi kuma hian trin thum hun vel lo kan nei ani thai khat chu kan na thok bang chu wau tu ya in bual turin ka kala khuwa chu athim lek to tlangwal thachak rual kan ya wangin laupo kan nei ngai lem lowa ni danga po thim nuwa te ka zukin bual mai thina ken bual lai chuan ka thlang deuh fe a hian voi ni an ron ku gra iraya I he lovin kalau chon ve wata minute ni po latling mang lapang tia chuan aron kuk leta kalau chon lia avoi thum ron kukna chuan ka ngai chu thata lowa aron nai chakria ka hriata wangin ka chon du talawani ka du lo tila ka ngam lo ani jok ma ome man mo takin ken bual soka ken bual zo chuan ka tui choi ho tur chu ka thala tui ko chung chuan thlam nam chu ka pan le ta ni ka kaltran chau tia chuan thilui thang deuh huam mai chu ka hreta arim chu chem ema ama zongin churim chu ka hresi lo ka hlau ta hle maya thlam ka thlen chuan ka u chu ka hrila ani chuan sapuyan ni don chu mihring ku kang hian an kuk ve thiama I chon zui du lo chu a that lo chu irim hriat po chu sapui rimani anga tia ka chon zui ta lo kha kalom ta hle ani haram riana hian te battery mang theyang chi hi kan ria pui thina ka u chuan a ring deuh na play ya ring tak takin kan zai pui thin boka hetianga kan tina chan chu sapui hin fing sia tlemte omanga min ngai chuan miron be mayang ti kan hlo wangani miron be chuan silai te kan nei ve si lowa a hlo om viau win ka hriani kan battery la chu a down ma hle mai box sia ma taka kan muwa hemi jana hian thin kan mu me ulowa atu ka chuan ka u ngai chu tha thei me ulowa film khor tluka om love hariak to lo mai te anga ti ta ni tlai fe ho hun oma chuan kan ho ve a atu ka tang chon langin kan fe ta thina
kan chan chin kan han soi chuan kan khuwa mi then khat phei chu an trit pha hle maya me chia te phei chuan mani ram kal te po an hlo pha dewani atira kha chuan aram mi emo aram huai lam te ni kan ring rum mai ma se ka u in thilom zia soita kha chuan sapui nge ani ka ring ve ta ni mi tam takin aram riana tele aram kalni khuwa thomak tak an ria thin te hi he ram sa thom tele sawa zan riak thom te hi ani ka ring fo thin ani